Avangin kutah kan rawn kawltir e. Ani avangin chaw helaiah siam a ni dawn lo va. Tin, luh tawh hnuah chuan pawnah chhuah tawh loh tur a ni tih hre bawk ila. Amen Hallelujah Lalpa kan Pathian Zanin hun tha tak mai Kohhran ho te min siam sak a Lalpa lawmthu kan hrilh a che. He hun duhawm tak hi Lalpa mi tam tak chuan hman an duh a an thei lo va. Zet keini i Kohhran ho te mi heti zawng mai he biakbuk thianghlima nangmah chibei buk tura Lalpa i Thlarau Thianghlima hip khawm a kan awm hi i khawngaihna zar a ni tih kan hria a, i hming chu fakin awm sela, Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. Pathian thu thianghlim te chhiarin ngaithla ila, kan ngaihthlak zawh tawngtai turin kan rawngbawlpui la remsang a, kan sawm dawn nia. Zena kan thupui tur chu Pathian thinurna tuna lo lang reng tawh, lo lang tur ni lo, kan tawn mek, lo lang mek, lo lang reng tawh. Mahse thinur a nia kan hriat lo. Pathian kan tih thinurna tur emaw kan tia ni lovin a thinurna lo lang tawh reng kan tawn mek hi rawngbung khat chungchang te atanga han sawi. Kan inbuatsaihna a ni. Rome bung khat sang 18 thu kan chhiar anga sang 26 leh hnih sarih kan chhiar leh anga han chhiar thla deuh zawr zawr zawk ila tha nge chang 26 atangin a tawp thleng hian tichuan Rome bung hnih chang ruk atanga chang riat kan chhiar leh ang. Thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thinur a lo lang a ni. Hebrai bung 12 atanga Hebrai bung 12 chang 15 atangin, Fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ata in bo dah ang e. Khakna zung emaw lo chawra tibuai cheuhin, chu chuan mi tam tak chu tihbawlhhlawhin in awm ang a. Amen Hallelujah Lalpa kan Pathian nangman min veng a nangman min awmpui a i malsawmna tam tak min dawn tir a i khawngaihna min chan tir a i hmangaihna min hmuh tir a Lalpa mahse i hmangaihna chuan min siam tha zo chuang lo va i khawngaihna kan chan zawng zawng te chuan i duh zawng ti turin kan nun hi lamah hrip zo chuang lo va Chuvang chuan Lalpa ka Pathian, he ram chunga pawi thei dawrna chu a inmu ngut ngut reng tawh a nih hi. Lalpa kan Pathian duh tak, heng zawng zawng te kan ngaihtuah a, mahni duh zawng zawng a awm te, mahni chak taka hur phalin a hawisan Pathianin an hur kha phal tawh, engvangin a hawisan tawh vang? Chu chu a thinurna lo lang a hremna chu ni tawh. Kan hrethiam lo tep thin ti lai hi niin ka hria a. Ka rilru a tlanna riau mai a. Zahthlak taka thil bawlhhlawh tih phalin, Aw, thil bawlhhlawh tak tak Pathian ni lo zawk kha i tih Lalpan a phal tawh. I tluang ngawt ang. Chu chu mahse i thihpui thuai ang. Thihna tur atana Pathian ruat a ni tawh, a ti. Kan chhan hman tawh lo ang. Chuvangin thil bawlhhlawh leh thil tha lo tih kha i tluang ang, i tluang dawn. Keini chu Pathian zarah kan tluang lo a. Mi tiang thil tha lo nia pawh kan hriat lutuk loh, kan han ti dawn dek dek a, kan tluang lo zel a, a phal lo a. Mahse hei hi chu a phal tawh dawn, a thinur lo lang a ni tawh a, hei hi hremna hmasa, hremna tih kan hriat loh. Pathian hremna han tih hian keini chu i lungngaihna te, natna te, lir nghing, buaina, manganna tih hi Pathian thinurna lamah kan dah a, hemi lo lam hi nizan enemy chu a phal a phal zawnga thinurna lo lang. Lungngaihna lam ni lo. Thihna tur atan. Chu chu kei thil rapthlak ka tih chu Lalpa chuan a thinrimna nasa tak pawh rawn thlen tir se la, Lalpa thunun mi chu eng a thaw le tih ang mai khan ka thatna tur a nih chuan che vawng vawng hmangaihna a la ni zel a. Tun tum Pathian thinuna lo lang kan sawi hi chu amah Pathian zawkin min ti lungngai ni lovin, min hrem ni lovin, min thunun pawh ni lo a, Thil bawlhhlawh kan ti kha phal a, anin min hawisan hlauh thung a. Keimahni lamin Pathian kan hawisan hi chu e beisei la awm tak a ni. Amah lam min min hawisan chuan engte kan tih tawh ang le? Hawi kir mah la hawisan miau hi engte i tih tawh chuang a? He Pathian thil chu amah zawkin min hawisan e. Eng nge chu chu awmzia tih chu hei hi a inziah tan dan chu a ni a, Rawng bung kha chang 18 atangin thutak fel lo taka daltu te an ti hmasa phet phawt a. Zaina ka sawi tur chu Lalpa inthiar fihlim daih. Chu chu nge ka hlauh ber chu. Kan dik lo na vanga min vuak te chuan e a lawmawm lutuk Lalpa ka lawm e tih a ngai. Kan thil tih duh leh kan duh zawng leh chak zawng tih kan han tum a, kan han hlawhchham thak mai te chu a la lawmawm lutuk. Tunah chuan kan duh zawng thil bawlhhlawh tih a phal ang a, a ni lama inthiar fihlim daih ang a. Chu chuan kan boral zung zung dawn a, chumi boralna chu tunah kan tawng ta mek a ni. Lalpa thinurna lo lang reng tawh hi zaina chuan ka sawi duh. A lo lang tur lam kan sawi zing em mai, a lang sa reng hi kan sawi teh ang. Tuna kan tawn mek hi, he thinurna hian a bik takin mimal ni ngawt lovin heta pi leh pu atanga Pathian ngaihsak lo leh Pathian hre duh lo ho a run nasa zual a, leiah hian heng ho chu an thlah te thleng pawhin Lalpan ka ti boral dawn a tih ang kha an awm ve reng rem ti lutuk lo a niang. Hei chu rei tak an awm dawn loin ka hria. Aizawl a nia, Venghlui a nia, in chheh vel in hre bawk a, ka sawi a kei chu an hre ve lo a, thil hriat loh thatna chu maw a sawi huai thei a. Mi te hi hre lo ila, Kohhran chanchin te hi hre miah lo ila maw thu hi huai takin a sawi thei a, hriat chuan a sawi thei lo. An mahni kan tihna maw an tiang aa tih reng reng hian kan inthlahrung zo vek a, chuvang chuan Venghlui chanchin pawh hre miah lo ila, Kohhran chanchin te hre miah lo ila, a hretu Lalpa bel bel ila kan hriat chin. Chu chu Venghlui chanchin a ni tih min hrilh si lo hian an chanchin tak chu kan zuk sawi thei thin chauh a. Ni lova rawngbawltute han kawm kualin inteh maw Pu Zai kan kohhran kan harsatna chu kohhran hmeichhia chu tiang kha tiang a nia tih te lo awm neuh neuh chuan maw a inthlahrun awm. Chuvang chuan hre lo ila, hre lo hian sawi ila huai thei berin ka hria a. Thutak fel lo taka daltu te chungah Pathian thinur a lo lang. Hei hi chu Lalpa inthiar fihlim dawn a ni zawk a. Chuvangin tih a phal tawh dawn a, a phal dan kha Pathian a phal alawm tih a ni lo va, a thin ur lutuk tawh kha umm ka inthiar fihlim a, sap tawng kan tel ange, aw in free e a ti a ni, in free hmak. I, kei chu ka inrawlh tawh lo ange, i duhzawng thil bawlhhlawh hur i sak bawk a, aw, i thihna tur thlengin a awmzia chu hei ka indah free hmak, in free hmak e, ka duh loh zawng thil bawlhhlawh tih pawh in duh duh in ti rawh u, chu chu a tihna chhan chu kha thil kha keimahni min hremna tur atana tih a nia. Kha khan kan boral dawn a, chung mite chuan chung thil titute chu thizia reng an ni tih Pathian ruat chu an hre reng alawm. An thihna tur atana Lalpa ruat a ni tawh a, tikhan kha khan thihpui dawn a ni lo. Thutak fel lo taka daltute ti atangin an tan ta a, Aw ni tak e Lalpa, fel takin dal mai che chuan that tur a nia. Pathian thu tak kan do dal dan hi a fel lo asin aw. Hei fel taka in do dal lo ang aw. A ka ngaihdan ni lo, kei chu Pathian thu kan la ngaihtuah peih lo. Te ti law law ila, fel tak hian dal ila. Kan do dal dan hi a fel lo khawp a, duh deuh anga lang si. Amah Pathian duh loh zawng tih ruk dan ngaihtuah zar zar. Kan do dal dan, Pathian thu tak muau te hi an do dal dan hi a va fel lo tak e aw. Fel takin i do dal law law ila tha tur a nia. A kei chu Lalpa thu chu ka duh hrih lo, ka ngaihtuah peih lo. A Pathian lam hi kei chu ka hawi rih lo mai ang, heti lam hi ka hawi law law mai ang. Te ti fel law law ila, dal fel law law ila. Kan do dal dan hi a fel lo em alawm. Mahna khawtlang tana rawng kan bawl ve laiin mi pakhat min er deuh tu mai, min do deuh tu mai hi min do dal dan hi a fel lo lutuk a. Fel tak khan a kei chu ka ngaihdan ni lo te kha rawn ti mai sela, thil kan sawi leh rawtna kan neih ve pawh khan ka ngaihdan a ni lo hi ti duh miah lo va, kei chu zaia sawi kha ka ngaihdan ni miah lo mai. Te te rawn ti se mi rawn do fel nalh sela ni tur a nia. I do dal fel nalh ila ni tur a nia. Kan do dal dan hi a fel lo lutuk a maw? I kan hrethiam ang chu maw? Fel taka in do dal awm a, khawtlang kan inhman ve laiin min do deuh, min er deuh mai hi a awm a. Min do dal dan hi a fel lo lutuk a. Aw fel takin min do mai la, i i ngaihdan ni lo pawn ka ngaihdan ni lo te rawn ti mai la ka sawi lai khan ka ti a. Ka thil te kan rawt ve te pawh khan dik tak chuan keimah rawt a nih hrim hrim kha chuan maw a duh lo va, mahse a duh lo hi ti lang duh miah lo va, ka bulah chuan a tha ngawt mai rawn rawt kha chu te te rawn ti zei zei a, mahse thian te leh thawhpui tur leh tlem a kawih herh tur lamah khan ka rawtna leh ruahmanna ang apiang hi chu engtin emaw a mualphawhna tur hian thiam deuh hian a lo va tia, keimah lam chu mi rawn be tha viau bawk sia. I mi do dal dan chu a va fel lo e, fel deuh khan rawn do dal lo lo la, ka ei lo che ni te rawn ti lo lo mai la zia hawng tur a nia, a ti duh bawk si lo va, an fel lo khawp a, vawiin nia Pathian kan do dal dan hi a fel lo asin aw, Pathian ber hei ring lo mite chuan an do dal fel lo lo a maw, ring lo mite Pathian be ve lo te chuan an do dal dan hi a fel fak mai a. Keini do dal dan ve hi a fel lo khawp mai a, thlarau thianghlim kan do dal dan te a fel lo khawp a, duh lo anga lang chiah si lo, ei si lo a, kha thlarau thianghlim kha zalen lo tura tih chep duh deuh bawk si, ti chep duh anga va lang duh bawk tawh si lo te khan nia a fel lo theh nuai lutuk a, Pathian thutak fel lo taka daltu te a tia. Fel taka daltu zawk hi chuan an ring lo mai mawle. Ring deuh ka duh rih lo, ka peih rih lo tih ve mai awm a nia. Kan do dal dan chu maw Pathian a phal lo tih hre reng chung si khan ah Lalpa hawisan ngam tak tak si lo. Mahse, a duh loh tih hre reng chung si pawh zuk ti ṭal si. Amah Pathian chu hawisan leh ngam chuang miah si lo. A, ngaw rawh Pathian chu ka ngaihsak peih lo law law e, ti ngam bawk si lo. Mahse, a duh loh zawng tih hre reng chung pawh zuk ti lui ṭal zel bawk si. Pathian chung mite chu sawi a. Tah chuan thutak fel lo taka daltute, Pathian ngaihsak lo te, an hre lo pawh a ni lo, an ngaihsak lo ve hrim hrim. Hei chu nakinah thupui hran in la sawi la tha ang, Pathian ngaihsak lo tih hi. Hei tunah pawh ni kan ngaihsak lo a nia. Awmzia tak chu Venghluia pawh hian ngaihsak hman in tlem tunah hian. Eh, in ngaihsak duh lo a ni lo, in hre lo a ni lo, a in hman lo a ni, ngaihsak hman lo hrim hrim. In tu lutuk in ngaihsak hman lo tawp hrih a ni. In thinlung khan a ngaihsak hman lo a ni. Chu chu awm thei. Chuvangin fel lohna zawng zawng chungah Pathian thinur a lo lang ta a. Engtin maw lo lang? An thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin Pathian a hawisan an ti ta a ni. An taksa zahthlak taka insiam tawn turin an thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin Pathian a hawisan ta a. Chuvang chuan Lalpan a hawisan tawh che, thil bawlhhlawh i tih kha Lalpan a phal tawh. Khami bawlhhlawh i tih kha Pathian hremna che a ni tawh. Kha i thil tih khan a ti hrehawm ang che anga, a ti lungngai ang che, a ti hlum vat ang che anga, chu chu Lalpa hremna a ni reng tawh a. Engvangin? Thu tak fel lo takin an do dal a, Pathian an ngaihsak lo va, Pathian hriat an duh lo a, fel lohna zawng zawng an lawm bawk a. Chuvangin, chung mite chungah Pathian thinur a lo lang. Chuvang chuan thei hian kan boral nasa dawn e tunah hian kha khan. Tah chuan Pathian thu tak dawtah chantirin a siamtu aiin a siam an bia. A dawt leh ah chuan chu mi avang chuan zahthlak taka hur phalin a hawi san a, min ti leh ta a ni. Tunah hian kan rama Pathian thinurna lo lang chu hurna. Hei hian Pathian thinrimna kan ko thla dawn a ni ngawt lo a, hei hi Pathian thinurna lo lang a ni tawh. Engati nge hei Venghlui ah chuan kei chu Bible tawngkam hur han tih pawh hi e ka sawi chhe em em thin a maw pulpit ah hian. Mahse a a sawi loh theih tawh lo a nih hi ka ti tawp ta mai a. Sharon vengah khan kan ti ri tan det det a, tunah hian ka ti leh chiah a. Amah chuan hur han ti ang chi te hi pulpit a sawi hi ka hreh tlat a, tawngkam hi ka zak a, Bible chuan ziak mah se a zahthlak hi ka ti a, mahse sawi lo thei ni tawh lo. A chhan chu tunah hian Pathian thutak fel lo takin kan do dal a, Pathian kan ngaihsak lo va, fel lohna kan ti a. Chu fel lohna zawng zawng leh Pathian kan hre duh lo va, chumi avanga Pathian thinlung a lo lang chu Pathianin zahthlak taka hur pheiin a hawi hran, hur a phal ta tlat mai. Chuvangin kan ramah hian he hurna hi tuna kan ram buaina hi a ni tawh a, hei Pathian thinlung a lo lang a ni tawh a, mak dan chu. Pui tak a ni hei chu, pulpit a sawi vek chi pawh a ni lo, awi ringawt lo ti khan pui tak a ni, in ti ve lo zawng khan in hrethiam lo a in awi thiam lo anga maw? Mahse a ti keini hi mi harsatna hrilh khawm kan nia, an hming te kan sawi ve thiang lo a, a nasat zia kan sawi ni mai a, a bik tak phei chuan in nula te kha BA an pass tawh chuan an ngaihtuah awm vak tawh lo zawk. Tunah hian kan ram buaina chu maw hurna lamah chuan high sikul kal lai leh one ten pass two tih vel form la ha lai leh college BA la ting lo ho zawng hi kha kha veng ru kha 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 ber kha a bak a puitling tawh lo loi chuan fihlim ang reng tawh i BA pass chin tawh nula te chu i nula pawh khan fihlim tawh zawk mah mah ang tlangpui a na ie ni lo form ha chin hi tunlai chu kan buaina. Form la ha hi tiang kan tiang e. Officer rual te Pathian ngaihsak lutuk lo te Pathian ngaihsak pawh ni tho a mak khup mai. I KTP hruaitu te Kohhrana inhmang Sunday Sikul ziaktu han tiang chi bawr Kohhrana rawngbawltu te kan han chhiar ve si pawh an bang lo nasa kher mai. Chung ho chuan nula pangngai puitling kum 18 chung lam ni lovin, Kum 20 hnuai lam, kum 18 hnuai lam mah hi an khel ta tlat mai ni, mak kher mai. Chu chu tuna kan ram buai rukna, mang an rukna, mi tam takin in la awih loh tur ni mek a nia. Patling rual harsatna kan an an rawn sawi thin a, chung tleirawl senior camp vel lai te, Pawl 11 ka zir, pawl 12 ka zir ti mek form ha, nitin form ha vel hi kan officer patling pui pui leh sorkar hnathawk leh tu emaw patling pui pui hian heng ho hian inhel rawn a, an fin hma hian an kuai thlu zung zung dawn niin ka hria. Chu chu kan buai rukna tam ber a ni tawh. Mobile phone min lei, kekawr min lei a, thil an aw apiang lei theih tur ka lei ang che an ti zel a, nin chung chuan min run mek a. Chuvangin thil bawlhhlawh tih phalin Pathian a hawisan. Pathianin zahthlak tak a hur pheiin a hawisan a, a awmzia tak chu dim deuhin kan sawi nge, an hur khan thihpui thak dawn. An hur lum dawn tihna ang nih chu. Awmzia chu kha hurna khan an boral dawn hurna khan. Hurna kawng an zawh anga, chumi hurna kawng an zawh chuan zanah te ka foreign tianga bike nen te an tianga accident tih vel kualah khan tikhan kha khan boral pui dawn hurna kha. Chu chu Pathian thin urna a ni tawh, Pathian hremna. Khatiang tur khan Pathian a phal tawh. Kha hurna kawnga duh tawk a zawh a, boral tur khan Pathian a thlah hmak. Lalpa thin ur a lo lang. Tih phalin a hawisan a phal tawh Pathianin. Chuvangin hur tluang ngawt ang, an tluang lutuk. An dal chu an tawh lo reng, an tluang lutuk a, an thi, an an boral nghal mai an ti khan. Kha sual kawngah khan an tluang lutuk hawi kir leh thei ni lo, hawi kir leh hman pawh ni lo, an tluang lutuk daltu pawh an awm lo, tisuan tluang takin tah khan an intlan hlum dawn a ni tih ni. Vawinia hian kei chu Lalpa mi tam tak te ka tia, vawinia pawh hian ka kan kan sawi lo thei pawn ka hre lo, kan chhiah puam pawh hi kan sawi lo theiin ka hre lo, Lalpa mi tam tak te an lo inbarh lut ve a, heng hi chuan sim nan an hman ka ring a, inhriat chhuah nan, siam that leh nan. Mahse, mi tam tak Pathian ngaihsak lo ho chu hlawk tak tak an tam tawh ang. I Pathian mi duh lo deuh mahse duh deuh si ti ve ta ho zawng an tang tam berin ka ring a. A bak Pathian mi Pathian ngaihsak lem lo ho kha chu a la chhuak hman zing an tel fur ang. I chu chu rorel dan a ni tlat a ni, Pathian rorel a nih chu. Inti vak vak chi pawh a ni lo nia, rorel dan a ni. Tichuan anni chuan he thil a an buai tak avang hian insiam thatna chu chuan an nun a ti thianghlim anga thu tak a ti thianghlim tawh ang a. Chu Pathian ngaihsak lo ho chutah hian buai mah se a lehpek lo kalah khan an inhnamhnawih leh nghal tho ang. Lalpa mite erawh chu hei hi an dam chhung an sim a tur an tawh ang. Chu chu kalkawng a ni zel a, chu chu hei hi chu aw chhan chu hei hi ni. Kan sawi tel zawk mai aw khalai teh kha ka thupui chu ni tawh lo na chungin. Ka thusawi a ngaihthlak nawm vak dawn lo a nia, mahse a dik dawn. Sardis khaw kohhran ang a ni. Sardis khaw kohhran chu hei hi ni. Pathian mi ni tawh a, kohhran a ni tawh a, Lalpa pawh a chungah mit a fuh reng tawh a. Mahse chutih lai chuan Thirengsi nung hming a pu a, Thirengsi a nung hming a put chhan chu a thih kha man a hliah a. A thih kha man a hliah a, a nihna dik tak chu a thi a mahse a hming put chu nung a nia. A hming put lo ang deuh kha a nihna chu a nia. A chhan chu Thirengsi nung hming puan tih chu rawngbawlna pangngai a, tunah pawh thlarau lamah chuan i thi hle tawh a, kan thi hle tawh a, i thi hle tawh a, kan thi hle tawh a, mahse rawngbawlna ah chanvo kohhran ho leh kan pek tin reng ah nilai zan inkhawm a lo hun a rawn inkhawm ve tho bawk sia, hnatlang an tia i rawn hnatlang ve a, chanvo i neih ang kha i rawn ti hlawhtling ve zel tho bawk sia, i rawn inkhawm ve zel a, chu chuan i thi kha a hliah a. Nung hming i pu ta a ni. Sardis kohhran pawh chu ti tho chu. Kha kohhran an nih anga an rawngbawlna leh kohhran kalphung pangai kha an rawn zawh ve vek tawh bawk sia. Inkhawm dan in an rawn inkhawm a, chawlhni ah necktie an rawn suih ve leh mai a. Rin loh deuh chuan hnute rawn inkhawm ve leh nghal a, chawlhni zan phei chu rawn inkhawm ve ziah bawk a. Chanvo han pe ila, a Kohhran ho chanvo min pek zawng te a rawn ngai pawimawh ve leh tho bawk sia. Chung chuan a thih kha hliah a, Thirengsin nung hming a pu a. Chuvangin Thirengsia nung hming pu khan Lalpan, in veng la, i thil neih thil leh kha ti nung leh rawh. I thil tih reng reng hi Pathian mit tlung zovin ka hmu lo, a ti. A thil kha ti lo a ni lo a, rawngbâwl dan pawh kha chanvo leh mawhphurhna nei pawh kha rawn ti ve tho a. Mahse, Lalpa mit a tlung lo va, keini lam mit chu a tlung mai a, a tha reuh ngawt mai kan ti zel a. Kan upate pawn a tha reuh tak tak a ni, chanvo pek pawh i ni hi chu e. A rawn lang thei zel ngen tia. Mahse Pathian mit a tlung lo a, i thil tih reng reng khan Pathian mit a tlung lo. Chuvangin i thu dawn te, i thu ngaihthlak te kha hre reng la, pawm la sim rawh a ti a. I sim loh chuan, i inven loh chuan ruk ruangin ka lo kal anga eng hunah emaw ka rawn phawk dawn che a ti a. Umm, a inven loh chuan chuvangin thu kha ngaihthlak kha pawm sela, zawm sela, hre reng sela, sim sela ni tur a nia. Mahse sim duh chuang si lova Thi reng siin nung hming a pu tawh sia. Chuvang chuan min a thi tih pawh kan hmu lo va, Lalpan a hmu sia. Chuvangin a inveng lo va. Ti hian a zuk inrawlh ru ve a. Pathian chu ruk ruangin a lo lang a rawn phawk ta a. A kan sawi lut ange. Chhiah puamah te pawhin sawi lut tel ila tha ang. Tunlai hmai ber ania. Chhiah puamah pawh hian tikhan rawngbawltu tha tak angin a lang ve a, he lamah thi reng sia. Mahse Pathian thu ngaihthlak te kha simpui si lo va, a inveng lo va. Tichuan a ti duh miah lo kha nia, va ti ve chiah, va ti ve chiah khi lam hian rawn phawk ta a. Pathianin min phawk mek a ni tunah hian. Chuvangin kan ram rawngbawltu tam tak Lalpan a phawk ta thut hlawm a, hei hi kan thleng a ni. Phawk thut mai a le, rin lo pui puiin lo lang run mai nen. Thawk thut mai. Nge thireng sian nung hming in put. A ngei thu ngaihthlak ah te in siam that lo. Engah nge sima in ven lo teh reng le. Tel lo awm pui pui a kan la. Tunah hian la tel hlan la tlang ngam lo nia. Thenkhat chu an pawisa deih ve cheng nuai hnih nuai thum lek pawh kha an hming lan ve ai chuan chiah ve lo angin an lang tawp. Tunah hian a Lalpan phawk thut mai a le hei. A lang thut hi lo awm ngei mai. Phawk thut ui ka ti miah lo e ka vawi khat tih ve na chiah ni an tia. Aw vawi khat tih ve na chiah rawn phawk ta thut a ni. Ka sawi zawm zel lo lo mai zawk thut a mawn chu. Phawk thut a ni. A hma pawn an sual bik lo, an inveng lo va, thil an sin nung hming an pu a, chuvang chuan inveng zo tawh hek lo le, an phawk ta thut mai a. Kan vengpa zawng ṭah ru an sawi ang deuh ni. A neitute huan feh an hawng tawh niin a hria a, vau ka mah chang a, vau ah chang a, a neitute an haw ta maw? An haw vek tawh niin a hria le, tlai thim dawnah zawng ṭah an lawn an lawn an pakhat an herh thla nalh maiah khan a neitu pa lo la haw lo, vau lam bula eng emaw ni lo la ti thawm nei tawh si lo khan Zawngtlah i herh thlak ri chak an hria kha a rawn hawi phei a, E, engtin nge kan zawng ṭai loh a, a han ti rei tu pawn a ni tih kan hre lo, ei la hawn ang e, ei la hawn ang e tih mai lo chuan tih tur dang a awm tawh lo khawp mai a. Chuvangin Min hmu lo a maw kan ti khan ti chhin dek dek a le hei hi lo thleng ta a. Chutiang zel i Pathian thinurna lo lang chu vawinia pawh hian Lalpa thinurna lo lang mek a, chu Pathian thinurna in a min hrem dan tur chu hurna lam zawngin min man ang. Hurna in a man min man mek a ni. Chu chuan min man chu Lalpa thinurna lo lang. Hei hian mi tam tak a ti boral dawn a, hetah hian kan boral dawn, kan let hman dawn lo reng reng. He Pathian hremna hi leia min hremna a nia. Chuvangin Pathian thinurna lo lang hur phalin a hawisan. Hur khan phal tawh dawn a, en tluang dawn tawh a nia. Chuvang chuan Lalpan a phal tlat a. Lalpa mite chu Lalpan a phal thin lo va, chu chu lo. Tunah pawh hian he hurna lam kawnga kan zawi zawl khawpuia tlan ho hi an tluang ngawt ang. Engmah pawhin an nei lo ang, inthlahrunna pawh an nei lo reng reng, an tluang tawh. Tichuan kha kha an boral dawn, i chhan hman lo ang. Tah khan an boral ang. Khawi kir leh mahse Lalpa zawk a lo hawisan daih tawh si chu engtin a ni? Keini zawkin a Pathian kan hawisan kha chu e a la zia awm lutuk a maw? Kan han khawi kir leh a lo awm leh mai a. Amah zawkin min hawisan chuan tih leh dan a vang tawh khawp mai. Chuvangin Lalpa inthiar filim a ni. Hremna zawng zawnga Pathian thinur zawng zawnga ka hlauh chu kei chung lir nghing te ai pawh hian Lalpa hian mi inthiar filim sat ang tih hi ka hlau ber a. Chu chu hremna zawng zawnga hremna rap thlak ber. Kir leh dan awm tawh lo. Lungngaihna te, thihna te, hrehawmna te, manganna te, ṭahna te pawn min hrem mah se, a la lawmawm ka ti. Min hrem a nung ber chu e, umm, in free e, kei pawh ka hawisawn e, a tih hmak mai chuanin chu lai chu nia hlauhawm tawh chu, chu chu Pathian thil chu lo lang ta reng bawk si a. Tah chuan alawm an tia an sawi zel a, hur phalin a hawisan a an ti zo chauh a, an hmeichhia te meuh pawhin an awm dan pianpui chu dan lo ang awm turin an ti danglam si a, an tia pa til sawi nan eng chu ka ti a nghal a na. An hmeichhia te meuh pawhin an awm dan pianpui chu dan lo awm turin an ti danglam si. Pathian a phal si lo a, hmeichhia leh hmeichhia, mipa leh mipa pawh phal si lo a, mahse kan rama zalen ta em em mai a, hei hi tirah khan ni tur a nia, pianphunga rual ban lo an nia, an duh a awm a ni bik lo a, pian chhuahpui a nih avangin tanpui an ngai ven an ngai a, vai ven an ngaih teh reng nen kan han thlah zalen ta le, an duh tak tawng chuan zawh ta mawp mawp mai a. Hmeichhia te meuh pawh an awm dan pianpui kha dan lo anga awm turin ti danglam tawh a. Chutah an sawi thla zel a, mipa pawhin hmeichhe man dan pangngai bansan a hurin an in it a, mipa leh mipa tha lo takin an inti a, an ti a, tuai ho an lo lang leh a. Hei Pathian thinurna a ni tawh. Ngawi ru, a awm in nih pawn maw? Nangni ka tihna ni chu kan vai chu kan ni lo. Mahse vawiin nia tuai tak tak, zah nei miah lova awm tawh tak tak ho chu maw? Tam tak chu an in it a, mipa it vek an ni deuh tawh tam ber hi. A tawng nem zawng hi tuai an ni lo a nia aw. Mipa an in it tawh a, tunah pawh hian Bible tawngkam kan hmang ang a, mawngkaw hur kan tam ta hle mai Mizoramah. Kan buai ta kher mai hei hi. Tuai dik tak mipa ngat pawh i tawh chin. Nun danglam piang thar nun min thlak tak Mizoram ah in hmuh tur la vang tak an ni. Hei an thihpui ang. Chuvangin hmeichhe tleirawl nei zawng zawng te pawh hei hmeichhia pawh ni se piantir atanga mipa riau mai, pianphung pawh pa tlat, lawmzawng pawh hmeichhia lo, nausen lai pawha hmeichhe lawmzawng lawm ve lo pawh tam tak awm thei nia, chung chu tanpui an ngai reng ta a, tanpui an ngai theih tawp a, tanpui an ngai a, hmeichhia an nih hriat tir a, theih pa tawp a tawngtai na tan a tih an ngaih teh reng nen an han thlah zalen ta a. An ti pa ta zawk mah a, kan buai dawn khawp. Chung chuan kan hmeichhia te hian ti chhe nasa em em leh nghal a, ka sawi dawp dawp dawn nia. Pa tilina ngaihzawng nula ngat hi chuan mipa an ngaihsak leh har khawp mai. In hmeichhe nu te bawk a, hmeichhia ni bawk se in kawm chhin lo min tih lai khan an lo in ngaizawng reng ang a, in fanu khan pa tilin a kawp a nih chuan mipa ngaihsak miah lo ang. Ka sawi loh chuan in hrilh tu turin awm bawk si lo a, sawi mai loh chuan. Chuvangin hlauhawm tak a ni a. Chuvangin Pathian hriat an duh lo va, thil mawi lo ti tura an duh loh, a duh loh zawng rilru neih pawhin Pathian a hawisan. Lalpa duh loh zawng tih duhna rilru an nei tlat te kha Pathian hremna a ni tawh a. Kha an thil tih khan anmahni ti hrehawm tawh ang a, kha an thil tih khan anmahni hrem tawh ang a, Lalpa hremna tur a ni tawh a. Tah chuan alawm, chung mite chu tute maw han ti la? Umm, intivei te, chapo te, thil sual thar ti chhuak tu te an ti a. Chu mai ni lo, thutiam bawh chhe tu, thutiam bawh chhe tu tih leh intivei tih lai tak hi mi uang, mi chapo, thil sual thar ti chhuak tu. Tunah pawh hian kan ramah hian intivei an tam kher mai. Mi bak a awm duh. Mi awm lo ang a nalh lam aia mi mit la tura mi ti lo ang a mak hret, a mak hret avanga lawm zawk, nalh tum miah lo, mak duh zawk an tam a. Tin, mahnia ka testimony kan sawi ve nge? Ramhlun North a rawn kan bawl lai khan tum khat chu Synod House, Synod Office ah ka la ngai a, ka kal phei ve a ni. Traffic hi a zam nasa em em mai, kan kal muang em em mai a. Tichuan a mak ve ka ti, Lalpa min hmuh tir niin ka hria ka ti hial a ni. Tichuan traffic kha zam bawk sia, kan kal muang sia, tikhan motor ah kan chuang a, kan thu a, mi lo kal kha kan hmu zel a, kan tawk zel a. Kha mini khan e mi mak hi ka hmu hnem lutuk a maw? Lalpa rawn tir aniang ka ti hial, hmu turin min ti aniang ka ti mai. Ka va han hmu mak hlawm tak, an va han mak tak e aw ka ti a. Ah, mak tak an ni, engtin nge an thiam zawk aw ka ti a. Hei tunlai emo sam an ti mi nge ni, hei tia chal sam se deuh mai te, khabe thleng chal sam tih chi te, tikhan mit lehlam rawn hliah. Te a ti khan a chi chang chuan a mak an thiam zawk hi ka tia ngaihna in hria ka tia hmeichhe inchei pakhat phei kha chu engtinge i tiang le ka tia a ngaihtuah chhuak thiam ngei mai ka ti engtinge a tih thiam zawk maw a va inchei mak a sam te kha maw a samah khan ih helai ah hian pakhat ah hianin a var deuh kha ti khan a awm a ti lamah hian a hring deuh khan a rawn awm in ka hria tikhan a pui tak a ni tichuan ih mak a mak zawng ringawt a mak. Nalh tum miah lo. Mak, mi mit lak, mi tih loh ang leh mi awm lo ang duh inti vei. Heng zawng zawng hi Pathian thin rain tawh a. Tah chuan mak ka tih chu a huat pawh in haw thei a, in haw lo thei bawk a. Hetiang anga mi mak, mi tih bak anga inchei, sam pawh mi tih bak anga ti, hemi mit hmul dum, a mit hmul dum a awm tawh lo tak e, mit dum, Mit sung dum, i mit lo zawng dum. Mit hmul chu an pawt zawk tawh, an pawt daih. A mit hmul zawk hi chu dum tur awm lo, an pawt daih a, a mit lo zawng dum. Hetiang mi bak deuh lutuk a uar chi, i inchei dan pawh danglam kan tih ang chi. E sam pawh mi neih loh ang nei tia han kal mi eng emaw zah an rawn kal sup sup pawh lang nalh tura danglam bik chi reng reng leh thil i khatianga kha mi chuma mi mak ka hmuh kha chu maw a kei pawh ka hmeltha chuang lo na chungin ka aia hmelchhe ve deuh vek hi niin ka hria a ta chuan ka ngaihtuah ka ngaihtuah ta ringawt mai a ni khami ni lek khan ka ngaihtuahna kha a lut ta a ni. Englo a nih hi ka ti ta, ka thutlukna chu hei hi nia. Umm, englo a nih hi. Engtin pawn awm se tuman hmeltha an tih loh tur. Lar ve duh tawh si. Hmeltha miah lo tur, engtin pawn awm se tuman hmeltha an tih loh tur. Mak zawnga lar rawn tum, hmelchhiat lutuk avanga rawn inti mak ta. An nih deuh furawm hi ka ti hial. Han ti mah rawh, veng chhunga mak deuh a rawn inti chi hi hmel tha tak an awm ngai mang lo reng reng. Chhe deuh, mak deuh an ni mai. I chhiat pawi ti tawh miah lo, ka chhe ber leh tawh dawn chuang lo ti chi. I kha a mawn chu aw te ka ti rum rum a, ngatinge kha mi mak khan hmel chhiat em em hlawm tih kha ka ngaihtuah a. I mahniah pawh Hrangbana college bulah hian ka awm leh a, thil ṭulna avangin ka awm ringawt a, college naupang che vel kha ka en ve ringawt a, darkar chen ve vel hi. Khata style mak deuh a rawn awm zawng chi kha chu a hmelchhe deuh vek an ni. Umm a hmelchhe beidawng inhnemna a nih hi te ka ti mai mai. Mak ka ti khawp mai. Mahse ka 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 duh ka sawi duh zawk ah chu enga tinge khat ni khawpa intih vei khan uar tak a, mi mipui chung lam bik a awm duh, mi tih bak tih duhna intih veina kha chung mite chungah Pathian thunna a lo lang a ni an ti ta a. Chu mai ni lo mi uang te tia kei uang mi uan uan hrim hrim mai hi nuih pawh hi A thlak a nia. Fiamthu thawh te an uar em hei Mapui te pawh an uang khawp mai a. A eng TV eng channel ah phei nge uang uang tih deuh man lo mi uan rik ngawt kha a va hau mai uan rik ngawt mai te. Uanna leh Pathian duh hi thil inkal lo a ang a lang tak a inngeih hlawl lo a nia. Pathian ṭih mi leh Lalpa ṭih mi tak, mi uang tak vang tak an ni. Uang lo zawng zawng hian Pathian an ṭih tihna chu a ni lo. Tah chuan Solomon-a te meuh pawn nuih hi a thlak zia ka hria an ti a. Chan chu a nui ring ring hi hlim chuang hek lo le. Kan thian nun a ti lo. A nui ring ring an hlim lo, a mit lian lian in an hmu fiah lo, a beng hlai hlai in an hre lo a ti a. An hre bik chuang lo a ti a, chutiang deuh chu a nia. Chuvangin kei pawh ka ti thin a, fiamthu chu thawh miah lo pawh hian maw thil dik pangaiah hian nuihzatna khawp a tam lutuk. Tunah pawh hian ka ti, fiamthu thawh miah lo ka nuih ti zan tam khawp. Hemi ram rorelna chungchangah te pawh hian fiamthu thawh lova ka nuih ti zan tam mai. I a nuihzat thlak ve lutuk thil tam takah hian mihring nun hrim chimah hian nuihzat thlak hi a tam ve reng reng a, zan chawp ngai lo pawh hian te ka ti a, mi uang te ti ngat a, tin chu mai ni lo, thil sual tar ti chhuak tu, nu leh pa thu awi lo, thutiam bawh chhe tu an ti ngat a, hei ka sawi uar duh lai nia, thutiam bawh chhe tu. Pathian thinluna a lo lang. Pathian chu tiam i bawhchhiatna kha i thihpui tur chu a ni tawh. Pathian thinur tawh zawk alawm. Ngati nge kan tih chuan nupa karah pawh Kohhran leh Pathian hriatpuiin Pathian hmaah Pathian hmaah Kohhran hriatpuiin nupa thutiam zawng zawng pawh hi engah mah kan ngai lo. Kei RL te ka inpe ta zung zung a, loh theih loh avang an inthen dan case a zir ni se tha hi ka hria ka ti. RL te pek chi pawh ni mawn le aw te ka ti rum rum thin thin ka ti chu. I chuvangin hemi thutiam pawh hi i ti tur. Tin, mahni thutiam pawh hi kan bawhchhe nasa reng reng. Tihian ka ti ve thin a kei ka ngaihtuahna ah chuan. Mi tumah hian min zah lo mahse keimah hi ka inzah ve tal a ngai ni ka ti thin. I ka thutiam hi chu keima'n ka thutiam hi keimah chuan ka ti hlawhtling anga, amaherawh chu midangte thatna tur a nih chuan sut tur a nih pawn ka sut hreh chuang lo a, midangte thatna tur a nih chuang loh chuan mahni thutiam tal hi ai chuan i ding nghet ve ang u tih lai te hetah ram rorelna thleng pawn thun tiam a an bawhchhe zel a, chu thutiam bawhchhiatna chuan kan ram a nghawng mek a ni a, tah chuan alawm a Pathian a inthiar filim a, khurphalin a hawisan han tih zawng zawng kha an thinlung chak zawng ang thil zahthlak tak insiam tawn turin chu chu Pathian hremna a ni tawh a, chuvangin kha zahthlak taka insiam tawn tur kha Lalpana dah zalen a, a ti a phal ta a, thil bawlhhlawh an chak zawng ti a phal, a phal dan chu amah Pathian inthiar fihlim, chuvangin an thihna tura Pathian remruat, anmahni tihlum tur kalkawng an zawh tawh a, kha Lalpana thil bawlhhlawh tih a phal chhan chu kha thil bawlhhlawhah khan amah chu a thiam a boral tawh ang. Chu chu an thihna tura Pathian ruat chung thil titute chu thizia reng an ni tih Pathian ruat an hre reng. Chuvangin an thihna tur a hremna a ni tawh tih a phal. Chuvangin hur phalin a hawisan tih zawng zawng te kha a ni a. Tah chuan Hebrai bu sawm pahniha kir lehna remchang, rilru lam lehna remchang pawh an hmu lo a ti. A remchang lo reng ang. Ai san chu maw Lalpan lo kir leh tur a ti ni lo. A ha, tikhan thih chilh lo lo mai teh kha chu nang chu a ti ni zawk a. Kir lehna remchang an hmu lo chhan chu kir leh tur a ti a ni tawh lo a ni. Kha kha chu nang chu thih pui lo lo mai teh tikhan a ti a ni. A khai, Pathian i hre duh lo va, thu tak fel lo takin i do dal a, Lalpa i hre duh lo bawk a, Pathian i ngaihsak lo bawk a, chuvang chuan kha kha thih pui lo lo mai teh nang chu tikhan takhan boral mai rawh. Kha thil bawlhhlawh i tih chak, thil bawlhhlawh i tih chak tak kha i duh tawkin ti la, kha kha thihpui mai teh tih tluk a nia. Chuvangin Pathian chuan Rom bung hniah tlem kan sawi kai teh ang. Rom bung hniah chuan, Aw mihring, nang midang sawiseltu, nang nang pawhin i ti ve thin si kha, rawn ti ta chat chat mai a. Mi kan sawisel hi an ti, tuna inthlan tur pawh hi a ni tho ang, an vai chuan an ni lo ang a, a tam ber chu an ni leh tho ang. Party dang an sawisel hian an sawrkhar ve hunah an ti ve leh tho tur a ni ang, a ki dangin. Chu chu ni tho tho. Chuvang mi tam tak erawh chuan an ti lo ve thei bawk. Aw mihring, chutiang thil ti thintute sawiseltu, nang pawhin chutiang pawi ti ve bawk, a rawn ti ta a. Chung zawng zawngah chuan heng zawng zawnga Pathian thinlung a lo lang hi Pathianin keimahni simna tur atana a dawh theihna a lantir nan i reng tawh a. Chulai karah chuan Pathian dawh theihzia chu i ngainep em ni? Lalpa dawh theihzia pawh kan la ngainep zel a nih chuan tih ngaihna a awm tawh lo va. Chuvangin Pathian chuan mitin an thil tiang zel i rel anga thil tha ti fan fan te, ropuina leh chawimawina, boral theih lohna zawngtu hnenah chuan chatuan nunna a peng a. Amaherawhchu, kawhmawh bawl te, thutak zawm lo te, fel lohna zawm zawktu chungah chuan thinrimna te, thinurna te, hrehawmna te, lungngaihna te awm ang, a rawn ti ta a ni a. Hebrai bung sawmpahniha, Chuvangin fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ata hi in bo dah ang e, khakna zung eng emaw lo chawrin a ti buai ang cheu nga, chu chuan mi tam tak a ti bawlhhlawh dawn. Chu mi tam tak a tih bawlhhlawh dawn avang chuan inngaih hmang emaw Esau anga Pathian zah lo tu a ti. Esau a chanchin hi tawi te an sawi ta ila, Esau a Pathian zah loh dan chu hei hi nia, Pathian thuthlung malsawma dawng tur reng reng chu fa u an nia, fa tir zel hnenah. Lal Isua Krista pawh kha a nena malsawmna awm tur a nih avangin Rom bungriatah chuan unau zinga piang hmasa ber fa tir a lo nih theih nan ti a lo ni kalh ang. Chuvangin, fa u zel hma dawng tur a ti a nia. Esaua leh Jakoba pawh Esaua fa u zawk a nia. Chuvangin a pan malsawmna dawn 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 tir dawn pawn, Ka fapa Esau, lo kal rawh, malsawmna ka peng che, tih chat a ni a. Jakoba leh Jakoban Josefa fate mal a sawm dawn a, Ephraim leh Manasseh nih pawn Manasseh a u zawk malsawmna dawng turin ding lamah dah a ni ngat a ni. Chuti zel chu ni vangin. Esau erawh chuan fa u ni a, Pathianin fa u a nih tir a, Lalpan fa u nihna malsawmna a pe a, fa tir a ni a, fa u zawk a ni a, tichuan malsawmna pawn hian a mi tur a ni a. Chu chu Esau anga fa u nihna hralhtu te an lo ni reng tawh. Chuvangin heng mite hi chuan i rilru lam rehna remchang an hmu lo ang. Aw pawi teh aw, a remchang an hmuh loh ngawt tur chu in lam let an duh lo a ni lo, a remchang a awm tawh lo a ni zawk. Chunia ka hlauh chu in lam let deuh ngawih ngawih Lalpa lam awi ka ning lutuk ka awm dan hi Puzai i maw, ei ka awm dan hi ka ning lutuk a chhuahsan hi ka chak ngawih ngawih an ti ang a, mahse kir lehna remchang a awm tlat lo ang. Ka hmu teuh dawn e aw. A remchang lo ve ringawt. Anmahni lam han kir duh lo a ni lo. A remchang a awm lo, a remchang lo zel. Ka sawi fiah thiam chiah lo maithei. Anmahni lam kha e, an nun an ning lutuk a maw? Ka nun hi ka ning lutuk, tlan chhuah san ka duh dik tak chuan hrehawm ka ti em, mahse ka ti lo thei bawk si lo, kan lo ti nasa tawh bawk si an ti a. Tikhan ka ning lutuk min chhan chhuahna hi awm sela ka ti, min chhan chhuak tur hi ka duh te an ti ngawih ngawih a. Mahse maw kan han ti dawn a, a remchang lo zir. Kemna te an han kal ve ngawt a, mahse maw a remchang lo, a mak tak a ni. Anmahni lamah khan a remchang lo zel. Mak tak tak a ni aw, thei chu tingaihna ka hre tawh lo. Ka remchang lo pawh a ni lo keimah. Anmahni lam hian remchang lo zel. Tunah pawh khan Lalpa lam han hawi dawn teh, a remchang tlat lo. Eh, ka nun hi ka ning, Pathian lam kan hawi dawn tawh, tiang hawi ve hi ka duh tawh. Ka ning ngawih ngawih intih lum mai te hi ka duh te han ti vel khawpin an ning mah se la maw. Han hawi leh dawn se rilru a remchang tlat lo, a mak lutu. A takah in hre mai ang, a remchang lo tlat tawh. Chuvang chuan a remchang loh, remchang an hmuh loh na nana chuan remchang han hmu hlauh se chu tha tur ania, remchang an hmu lo ang. Chuvang chuan an hmuh loh, a remchang lo zel. Ui ka duh lutuk alawm, kirna chu ka duh, ka nun chu ka ning chhuahsan hi ka chak ngawih ngawih. Chhuahsan theih na nih phawt chuan eng pawh ka huam te an han ti ve na chungin an han ti dawn tak tak e, a rem remchang hi lo awm lo le, remchang an hmu lo leh thin. Chu Pathian thinur a lo lang chuan kan ram a bawh mek a, he rawm bung khata Pathian thinur van atangin a lo lang a, a ti a ni. A lo lang dawn a ti lo. Chu hurna lam an pan em em mai te, thil tha lo, thil bawlhhlawh tih duhna rilru ringawt an nei te chu Pathian hremna a ni tawh a. Kha kha an hrehawmpui ngawih ngawih ang an boralpui dawn a ni. Chu Pathian thinlung lo lang chu kan ramah lo thleng mek tawh lai karah keini chu erawh chuan Pathian a dawh thei mek a. Heng zawng zawng hi kan simna tur atana Pathian thatna in min hruaina a ni a. Chu Pathian dawh theih zia chu i ngainep dawn em ni? Min ti a ni. Pathian thu kan zat tan malsawm rawh se. Tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, i thinurna mihring chunga lo lang hi thinurna a ni tih kan hre lo a, mihring sualna emaw kan ti mai a. Sualna chu ni teh meuh mai mahse hetiang thil bawlhhlawh tih phal hian i hawisan hmak a ni. Rapthlak tak a ni. Balaama te chu Balaka malsawm tura kal dawn khan i dang i dang a, i phal lo tlat a. Zona pawh Tarsis lam kal a duh a, i phal lo va, lawngah thlipui tleh tir a. Thih mai a duh a, tuiah min thlak ruat tih pawn i phal lo va, a pui a dawlh tu tur i lo ruat leh a. Heng mite erawh chu i phal tawh dawn tlat a, i phal meuh chu i thinurna vawr tawp a ni tawh tih min hriat tir ang che. I phal loh kan la nih hi kan lawm a, kan duhzawng tih ve kan tum a, tluan lohna leh mualphona lo thleng thin te hi kan lawm a lawm thu an rawn sawi a ni. I la phal lo avangin. Mahse kan ramah hian Lalpa i phal tawh an tamin kan hmu tlat tawh. An tlan chak em chhan hman pawh ni lo. An mahni lam pawh an tluang tawh, dal tu lam tawh lo. Keini nangmah mite erawh chu mi hriat te erawh chu khawvelah kan han tlan dawn a dal tu a awm leh tlat thin. Duamna kan han tlan lut a, Lalpa i lo chhu chhe leh tlat thin. Kan tluang lo. Sual leh khawvel tukverh ah kan han hawi thin a, kan tluang lo hi lawmthu kan rawn sawi a. Mahse chutiang thil bawlhhlawh tak tak tih i phal chin tawh chu nangma thinuna lo lang niin kan hria a. I Bible lehkhabu thianghlim a lo lang ang hian kan va hlau em. He thinurna lo lang mek hi vawinia keini a man ve loh te laka inhriatchhuahna leh I dawh theih zia kan simna tur atana thatna lo lang a ni tih min hmuh tir la. Chuvangin Lalpa thil that i fan fan a, ropuina leh sawimawina chu zawng a, boral theih lohna chu zawngtu kan nih theih nan heng thuchah te kha malsawm la. Thil tha ti fan fan zawk tur atan min buatsawi ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming khawina kan dil e. Amen. Pathian kan chawimawi nan hla rilruah chuan hla tam tak awm karah a tunlai ka rilru dek deuh leh kan boruak ina zir nia ka hriat ve deuh ber number 45 na bawk kha Hmangaihna ka chawiin ka pan min hre tawh duh zawng ka tiap keiin mal min sawm fo thin. Thahnem ngaihna chang kan hriatin kan tan malsawmna an tih kha kan thleng ange.